voi thum ka kap thasi kalau thole chanta kanchul re tak mai le khohar taka in ngak dai dep in thamalo ngana chu ka hong ri rak maya kumtira changa asura sa po soilawa control pui kan thloma no chul riap to mai kanen kwalte chuan kei walung lian ame po min tilung lengin lom nu le lom pa te ne na kan hlim ve thin zia te kha ril ruwa chuan aron lang war mai le kan lo hi abinga kanwa nei tuma ri nei lawa kan nia bu seng te kan zo to boka chuna hian pangbal tlan sangal chang tura kal kania ka kalni ber khera hian tuma reng chula kal an lo lowa are hina re tlok mai tholai khoimulaya chem hur sham ri le hlataka tollot sham ri rai te bak ria tur chu wang takani bal leng sele sam trokte ka bible chu tuiti takin kai phe bor maya tlailam dar thumlo rik chuan awawa kapang bal tu tlar lam chu panin sangal chuan anlo ei tharin anlo nor dep dup maya phur takin thlolaya chhon tual pathum dinga thangte kan siama khoilaya mi po lo ei se ka chana thangte tang chuan aka nuam tok vel anning e yang le ka thuta wanga dar kar khat le achan ve vel ka thut nuwa chuan ka ma bawlama chuan mauro rabri rop thomaran chanta ka phur ngal sar maya ka sinai chu zoimuangin kala kang thama ma se thom chu are ta mi mai le minute nga vel aliamang tia chuan ka chhak lampang waw chunga chuan in bemol mol thom ka hreta kan ngai thlak chian chuan rit phur thori huam te ka hre theya kalkunga kalpa in bemol mol thomani anwa han hot lai em veo tu tinge kal ve dang le ka tiril ruwa ka sangal chan po ngai tu man lek lo chuan ka au ta chiam mai ni ma se thom chu are zui ngal tamak maya ngai that lo na ka nei mi lo mai chu makka in ti jok hial mai chu tianga an thoma re ta nuwa chuan thliran thota wu ka mauro ke to thlina an chem ri te chu keima min ko ni tat hian ka hre thina khuwa chu athim deuh thut to wawlama tang chuan thom chu aron le chanta ma se ama thom ka hria dang kha ani to lowa moi hup chunga zataka nui ma se nu insum siang hian aron nui rita dut mai le ka mul thi chu ading deuh sang maya ka sidai chu kap mai thei turin ka malama chuan kain ring ran boka in ring tak ikani nui ri chu aron ring tak her mai le min nui so ti hria tak hian aron nui thler ta doi mai ni chu ka tiril chu akhor ve dar to mai wawa mau chu ultli ang mai hian arita pop maya athim deuh to wang chuan ka me en chuan kan en kuala mau tliak le mishing ron nui tur mel reng ka mu si lawani ka me en te la chu anaron thim zuk zui le ngala tlai fe ho thom ni tak ka hria te kha voi le khata an hei harwal ta thot mai le min nui tu la chuan ana du tok lowa atu te jok nge po ka hre thei to lowa lung thil chuan ron vom ta ur mai le ma se pakhat ma chu min fu hau lowa enge ka ngai tu ani thang te a po chuan ka thut reng le tiril ruin in ngai tu har ta thutang mai hian chok mai ka tuma ka me en chiang kuang lo zet chuan nei lam kan en thla chu pangbal kung bula chuan sangal chu alo ding reng chu ni in hetianga thom beng chang lu tu ka te engting nge la ngam jok ti pa chuan kap tur jong ka silai chu kan lek ka nga ka silai chu ka met puak ta thor maya a khotarum rum mai le a khuwa kiana chuan ka kap tlunge tlulo kanin chu adin na nga ya chi khana lo la ding ani chu ka silai mu ka thla ka a voi ni nan a chaldara tak khuan ti pain kan kap le ta thor maya wawlama nui ri le hei hari la chu an uar tel telemo ti mai tur hi ni lung thila an ron vom la chu an bang lowa sanghal chu a voi ni na po chun ka kap thluta chuang lowa nui ri la chuan min deuh suwa min nui khum ti a hriat khop mai a voi thumna tan ka silai chu sanghal lama chuan kan lek ko le ta atlu to nge turani tiril ru chuan kan met per le ta thor maya
sanghal chu rang lu tukin wa azuang lu ta nui thom le hei ha te lung thila miran vom te po chu an vai chuan an top rol tak mak mai ka jang de huai hian ka in hria are zui ngal tlok tlok mai bok khaw char ram ri bak hria tur om le talawani keima po chu ka har de huai hian ka hria thlam lama ka chuk thata dai maya ka thil ton le hria te chu kan ngai tu chianga kan wawa fe kong om lowa tu ma rit phura kal tu le ti tur anom don lowa ka wer ngu te po kha tu te nge ni tang le amak chu ka ti tel tel maya engwanga kan wawa kong om lowa tu ma an kal don no ti shereng sia kalo han au kher kher ni ma se sanghal ka mule ka khat chu ka chiang khop maya tin karil ru chuan ka in hial ve nok nok mai eng thil nge ka chunga thleng le ka bo hle mai kan ti le ringo thina ma se sanghal kha chu ka kap nge ani ka kapa atlu lo zela voi thum ka kap nge ani ka tiril ruwa enge ka chunga thlenga engin nge min mol le tiril ru nau nau chungin ril ru nuam zan no chuan kan chul re tak chu ka ho san ta ni bung trap bai Renghnuna Mizoram khothang Laisawral khorama khamsang takle seide mai pakhat chung chia khwan bung lian tak mai oma alenjia chu butam lam soina kak zon da theina bu zem tiat lai ni arinani he bung hi bung trap an tia helai ram po hi bung trap ram tin he kham po hi bung trap kham an tia Laisawral khwa tanga kem nia tanga kem thum ve le ka hla omani he bung trap chanchin le akai noi thil upa ten min hril le keima ton hriat ve te karon ta lang don ani he bung bul hnaya hian kumsang kha zakwa som ni vela khan khuwa din ania ami cheng te chu andam theilo hle maya mi thi hi anom de reng mai thina chu wangina kiang lu katuna Laisawral khuwa hian anin sonta ninan soya an soi zel dana chuan he bung lian pui mai zara hian zantin mai ram huai ho thoma om thina no sen train an trap thina chu aming pu chan po ni om takani chu ba ka chuan ula tlangwal in rimang hian anin rima achangin an zaya mizo zai lar tak puma zai po hi an sa thin nin an soi nge nge ni an thoma na hle thin ni ome chimlam mi te poin heng ram huai ho saka tang hian puma zai mara par moi zai alo chuake puma ti na te hi an hreve chau nin an soyani thilmak tak mai pakhat chu ka paru manu pui kanu lai nun pui chu he bung trapa ram huai ho te hian an ngai zong tlat mai peka ama soidana chuan anai pong bula hian artui tiat vel ti pongin an chin chia ni na soya ka en sak ve nge nge ni min hril dana chuan ram huai ho hian helai ram reng reng hi lawa nen phal lowa mi nein bole thlai chi sang sang engpo thar se eya in reng reng lo torin an hril nin an soya ti lui chu thi nge na ni pilai nun pui hi chimlam milar thin pu ar sang ko ya pi ni keipo hi kumsang kha zakwa songa palia khan chul rama sa juk chang tura ka kaldonin upa ho nilum ai te chuan ehe tlangwal sa changa piang chu ram huai an ti thai ziania i hlau chuan kap mi alawang hlau ho suang che min lo tia wang chuan hlau ho lo tumin ka kalta ni ka chan tum na hmun vaw sir maurok noya chuan ka thu taran maya khuwa lo tlaya ni tla trep tia chuan rin lo tak main ram huai nula ho engemaw zat chu an ron chai te tham mai le mau cherop chunga thu ho ni hian ka hre nge nge a hlauna lo kal do na in ka in ti huaya ka ngai thatarenga an o fe in atliang thahlum khop mai kan hla thluk ang deuh te in an thluk ve rai thina han zom ve donina thluk dangin ano sakoi le da zela lo zom ve ngot thei ani meu lo ani bere ti chuan a rei deuh hnuah thil tam tak ngai tua chungin ka ho san ta sa lam po engma ka tur ka mutalawani he ka thil ton hi tun thlengin mak kala ti khop mai zaminga thil ton tun chuma kan soi tur zat chuan min ti phur kher mai le kan thian pa aizolama zirna wanga omreng thinina athil ton min hrilania phua chop mai ni lo atak nge thleng nge soi tur ka nei hi kalom hle ni
ngai thatu te pon ngai no min ti ngei ka be se ni ka thian pa min hril tu hian phim khor thu hla khua le mihring hming ang chi te tidang lam vela atia wangin karon tidang lam mayanga tin ngai thla kanom jok nan keima to nangin karon da le mai don ani he thil hi ni kum tran tira ka thil ton kha nia ama ka tin ka hlau kherasin ka thil ton hi ka soi chuak du wak lowa a chan po hetiang lampang tong thei deuh hi chu min anin dan hi adang deuh tlata ka hriat thin wangani ka naupang te ta tang hian ka van yang reng hle maya naupang veng watak ka nia tin lekha zer hin wam ka ti hle thina ka thiam thei bok ka chung te ba ka kan khotlang pon kalaka be seina an nei sang viau thina kan khua hi thingtlang khokil khor ve tak kan nia sikul po pol som thleng ba kalna lowa pol som thleng chu kan khua chun ka kal ve ni kan khua zirna sang ber ka kal zo nuwa chuan aizol lama zirna chhun zom turin ka kala khopui le thingtlang lam chu aloin thlau de bok nen aizol lama chuan naupang wang tlang ang chau kania kan khua pakhatna kani char thin kaloni bok nen chu tianga ka tin mun an niam ta deuh chu ka chung te po chu an lom fashion lowa ma se adik tak chuan kan khua pakhatna haniai chuan aizola top 10 veralan kha ahar da izo kani kum khat thalam ma kom nuwa chuan nuam chu ka ti ve viau to khopuinun phung po kaman ve viau to ka tang boka aizola sikul thapo la po chuan top 3 a kalang ve ta zak mai le ka chung te po chu an lom ve viau maya kum ni kom ta ka chuan bial nu te ka nei ve ta ka bial nu harem hi thingtlang khua ve thawania thingtlang khua tanga aizola lekha ranjer ve thawani ama hi khopui ngei chi ni bok nen ano viau maya apmai phang po che fashion lowa heta tang hian college kan chua thak thlengin kanin zui ta ni kumin kumtram tir lama khan kabial nu chuan an kholama chuan high school andin thar thote min hril ba ka zirtir tu an lak tur thote min hrila lopo athat angreng thu ba ka kan pahnin dilila kan khua lekha thiam an tam lo nen kan tlingsa ni maya ni tin ain mu theyanga kanina tangin ikal mayanga tin min hril ta ni du berte nena ni tin zantin hanin mu ba ka lo kala nei theidon tho bok nen ka o chiang kher maya interview hun tura an ruat ni thlen ma chi a chuan remite kholam chu ka pan ta ni an khua chu ana thingtlang ve viau maya amai ro chu khopui kar che ani bok nen sum le pai ro chu hetianga hanin ngot ai hian an nga viau chuan ka hria remite en lam chu kapana in chu anlo nei thakher mai le ani chuan po na chu mi lo hmuwa ka in thla hrung lem lowa a chan po a bial pa ka ni te chung ten an rin ka ring lem lowa ni in chung ka lo chuan a pa le anu ba ka anaw te pahni an lo oma ka be sei lo dewin anin chung ka lo rual chuan a pa chuan miron pana mami hei hi mo kan mak pa hual chu haron tia amak ka tin kalai angreng hle maya ka in thla hrung hle bok an chung kwa min chi bai zo nuwa chon thu thlenga chun ka thuwa ka zakher maya zana kalain remila chu kabula chuan alaron thule ta nga la anin kher chuni lo se ka tlo thal top du nge yang le zing lo nia na chu dil thei an tam lo bok nen interview san lo chuan reminen chuan kan tlinga keni ba ka hian meichia pakhat zawi chu an la ve boka an khua chuan kar khaton kom ta ka chuan an zia po ka hre chho ve zela anuam ka ti ve to khop mai he khua cheng ho hi an tlang puin tomato hmun le zik hlum hmun hi an nei deuh tlang puya ei zon nan nei that ba ka ram an nei thabok nen sum le pai chu an nga hlom le maya tin fiam thu du tak khua an nia an fiam thu po asang viau mai fiam thu ani chuan engma hi an holo hi ni ber mai thina lelama remite chung ko chia po ka chiang ve zela an chung ko hi fiam thu du tak chung ko hania sei she pon nei san lowa ani po hi midang ezon na ang thawin ei an zonga rem hi an fau pa berani ba ka mei chheom chunania an duat viawani
tin thingtlang khuangang an ni boka ka mel chu thaem em lo ma se mel thar an lom ba ka aminga zirtir tu ni ve ta bok chu betu po ka nga ve vio maya an khuala an tuitlana phunge nula an nei ti tuai thavio mai sia nuam veang reng tak chu ni hunte kalve zelin keipo an khomi ang thlapin ka om ve towa sikal no pang kan nga lu tuk lawa thingtlang khuwa ti taka zirna chuan an sang hwasan bik lawa no pang te po enkol chu an buai thlak thin hle maya le lama an khuwa awai khatnan ai sikula om vea result nei chia chi ni hau lawa tran chu angai ve khop mai hunte kal zelin example kan nai to khop maya soito angin zirna an hniam ve bok nen khotlangin kan result chu an clear ve thup mai bok nen kem pui ve mai chu katum ta ni high school an sakna hi an kholu tlanga tanga tlem te chuk zonga kal le nga ya nia azuk fian relang reng hle ba ka ngokar dewa omania zanlama chuan no pang mai ni lo zirtir tu tan po azuk fian relang reng hle maya ma se lekha zirnan chuan atha ang reng loi sia thom beng chengeng ma om lo bani kem chu kan tran ta keima chau mi pa kan bok nen keima chuan ka kem pui hi ni ber maya rimile pakhat zok zoi chu anron lang ve zau zau ang chawania no pangpo han kem pui ta ka chuan an zia ve to viau mai tum khat chu zandar somvel borania keima in office a chuan ka thua no pang hovero in ruma lekha anjir mial miala chutianga mania ruma ka omna chuan ka rent chu aron thim thut mai le ngai thatlo na em ka nei san lowa minute som thum vel current a thim nuwa chun current po aron eng le ta kan sikul office chunga chuan mishing nu hi alo kat nu maya mak chu ka ti viu na ka ngai ro thatlo na san lowa sikul no pang anon lutan yang tin ka hlau san lowa zandar som pani velania no pang rung lampan chuan ka kala chutinga ka kallai chuan hona chuan no pang le kha chiar thom ka hretat mai le thomom na lam ka zuk ena thlaeng fiawak lawa no pang ruang am chu ka zuk mutani ngai thatlo na ka nei lem lawa room chunga chuan ka luta no pang housing a chuan tunge huana lekha zir kho tin ka zota no pang ho chu an kim vek ti chu ka hmuthoi mai amak chu ka ti angreng hle maya office a nu omte ka ngai tua chuak thuaya ka hlau lem lo na amakero ka ti viau maya rang takin pona chung ka tlan chuaka no pang le kha chiar omna lam chu ka in le ngal thuaya no pang po chu alo la om nge ye ka phone light on in chumi lam pan chuan ka kalta ni a hlaim em no boka ka hnai chak viau maya mak tak main ka hnai tak viawa chuan thil dang lam ka hmuta tlat mai le no pang mai nia ka hriat kha a hnai ta ka chu no pang ozong ani lowa ka choi thiam dan bera chuan ka pen hnai piang khan kha pa kha athang ve zen ni hian ka hria kanin kara hlam ni vel ba ka om to lawang ti thleng vel ka kal phei chuan chu pa chu mishing pa ngai ni lo ti hria tak hian a lian to hle maya ring vak lovin kan awa a shelo nge a oi hau lawa tlemin kan hnai lea a ai ring deuh chuan ka aw lea chuta po chuan min uk sa khau lawa mishing pa ngai tan ka au chu hriat lo chi ni lo ti ka chiang bok nen mak ka ti na chu ka hlauna chuan aron hne tran ta ni chutia boy taka ka omlai chuan thok le khata thli hi aron thota wak maya amak ve khop mai kha thli khan voi khat po in tham lo ka nei lowa tin tu hnu thleng hian khatianga thlina kha min chem tu thli hi kala tong hau lowani reilu tuk lo thli thota ka chun mak deuh main control tu omang mai hian thok le khata thli tho chu are duk maya thli are rual chuan kha thil thutna kha kanin ngala ma se engma mu ka nei to lowa tun hnuwa ka ngai to let le hian khatiang khopa thina si khan thingzar pakhat po a chem tliak mi alowa amak chu ka ti angreng khop mai thli thore ruala kami mu omna lam ka zuk hoi kami mu bera alo om tak silawa chon rang takin kain thiar phe hlima ka kallam nen chuan karil ruput mang chu ai nang lo takher mai le rei vak lawa sikul kota chuan ka chuang chuaka school kot ka chuan chuarwal chi chuan karian office chunga sikul no pang ni lo lut zok chu ka hmuwa
ka thla chu atimuang lo viau mai rang takin sikul no pang kem phau omna chuan ka lut thuaya magdeuh main anni ho hian engma an hre ve lo nge a then chu an lo mu thulop lopa an thla chu amuan hmel kherasin zan chu a rei viau to nen naupang ho chu mu to turin ka tia zeblawa chu naupang ho zinga in rol than mai chu ka chak zong tak ani to ni ma se theilo ba ka achi lo nen naupang ho in mut anin peita hnunga chuan phur fashan lovin office lam chu ka panta ni office ka thendona chuan kan ding deta ka hu phur angreng hle maya mak tak main office chung ka lu chuan ka be seile rinang thil chu engma thleng ta hau lo mai le ka ba han lom takem karilu te te chuan kamengre zon ve to bok nen ka chaw ve to niange tin kain hoya ka hlawna te po akiang ve viau to mai ka chaw bok nen chu tianga engma thil dang lam aum ta lo chu tin mutsa chu karel ta ni zanarei to boka thil dang lam aum chhun zom ta lo boka kamu hin ma angreng hle maya achi ka hrelo nain jing lam dar thum bor vel ani nge chu ka ringa thosi ronbi thoma chuan ka har lol maya thil theng pa ngai ve mai ni awangin han hlawna le ngai thalo na em ka ne lowa dareng zat nge entuma ka phone lam kan hoi chuan ka phone mai chu alo khemna sangang mai chu ba ka office kila inbook na kan ti mai kan da chu alo in soi chalo lau mai boka engma chu mulo mai la office chunga chuan keima lo midang chu anom ti chu ka hrechiang hle maya mang angru angreng taka kom lai chuan thlina nalutuk lo vodrai mai hian ron chem ham mai le kha thli kha amak ve khop mai ka tak sadang chem tel mi lo khan ka mai chau kha ron chem ham maya mak takani kan office chunga bungrua kan da khom na ruma chuan han phun sar thoma ron oma ka ngai thauluk te sin chu phun thom po chu ka hrechiang vi maya ma se enge soiro ka hre thei hau lawani rei tok fang thoma chuata ka chuan kaning ve deuh nen chumilam chu ka pan thuaya kongka ka hongchi chuan office pon lam tuk ber tanga mran bi reng tu chu ka ba mutani khapa mel zat kha chu arap om khop mai ka mo hun le ka mo danin hazir lo boka engkim atirap om zualin a hlau po ka hlau kherasin rang takin pon lama chuan ka tlan chuaka classroom ano pang ho chu kai thotumin ka aw bura kongka chu ka beng na sa hle bok ma se pakhat ma chu nan shelo nge ron hon tum manom lo jok ni reivak lo ka ben tak bura chuan kongka chu aron ri rak maya chuti lai chuan kongka chu ka pot hong ngala kongka ron hong tu chu sikul no pang reng an ni lo office sa kami mu pa nge khani launa le mang an nei na achum min sa kani boka chu tiang thil kan mule zet chu ka hla bok nen engma ka hrezui to lowa ka har le meu chun remi hi an milo om puya amang an mel le ba ka atapna sa thokhat ti hria takina mit chu alo bui deuh luk maya ka harta ka chuan remin mai ni lo achhun te le khotlang hruai tu te chu aron hnai trak mai ka thiltawn te chu min han zota keipo chuan thadeuh chuan ka chhanga an VCP ruata chuan ngura bokmo engtinga han ti chinge niango tia anin petru na samai chu tiang te hani ta ka chuan VCP bula chuan enge thilam zia tin kan zota VCP chon heti hiam in chhang ta ni kumta mala vei lawa kan khuwa hian ngura hi oma tlangwal no pang takala nia tum khat chu chin hriat lamna bo ringot maya akal na lam hria emo mo reng anom lawa kan pi le pu huna khomu choi an tiang kha ani mel bera rei ta khotlang min ti buaya magdeuh main mizo dana ni sari kan zon nuwa ama mu chu soilo a thom tak nia lemo a nu ma tak nia lemo po kan mu haulawa chu tiang te ni ta ka chuan aruanga ya thil dang phomin kan vui ta top mai ni ma se heta tang hian magdeuh main tu na kan sikul hun vela hian a thla le ama mutu hi anom ta zo maya a thenin a thla chuak ang tenan muwa a thenin ala nung nge an hria thu te han soi bok chu tiang te ni ta ka chuan khotlang chuan khilai vel khi kan han dap lea a ma kan zon ang tho kha ning ma kan hule lawani ma se thla hian helai hi a chen chil tlat maya a chen chil chhanero kan hrelo tlang hle mai
kumte ve zela khilaya athai ro achelang sar tul tul maya tum khat chu veng thlang pazola ui pachal hian mihring bop hi khochhunga aron pulut nol maya angai na kan hrelo hle mai khoya tanga phutnge hria theini heklo le kan rin lai chu kan han zota tu po chuan athla chuana vel bor chu kan ring berani chung lai vel chu kan zonga uin le haina hi kan hmu thoya chumilam pan chuan kan tlan khoma mihring khup thleng vela chuan aru chu lo omani aru chu lain thlan muala kan vui ta ni alandana ngura chu mi kutura thini arinom viau maya ma se hun aliam tam em awangin tu thange ti chu chui chua chi ani hau do lawani aru te thlan muala kan da hnuah hian thla chu achol hadam ve ta mutu po anum ngai mang to lowa ma se hei tuna arin lar le ta ni hi hatia amak chu kati te sin VCP ne na chuan helai tang hian khochung lai ril dewa phua chop de pun sikul hi khorula son mai teu no pangtan po him lawati in thuron ka peta top maya VCP po chona pomzong takalo ninge heta tangare wak lawa hin sikul chu kholai lia kan son ta ni kan suna tang hian thom hi ka hrele to lowa amai ro chu sikul hlui lam hi thom hi ala umreng thina ni ome